ole chibai vek ule voin hi ni somni panga ogas sangni somni paruk thole ni ani a hei kan ti ngai lo le kan hriat ngai lo kong kan han zo ve roi don ani kum somni chuang hret sarkar na ka lo tho ve to nu a kan kumte alo over chho ve tamai si a na thar zong le turin chance kan nei thei to si lo tuna kaluna css la chu regular ngot ngai na a om lovin kong abo em maya chu wang chuan khuwa kan tlai tak tak ma in ti in kan na tho lai chol san nghal bur lova Sumdawnna lam han hoi ve te kan han ril ruka ahma saberatan ma kan han la ve roi mai chu ania Sumdawnna lama la ton hriat engma kan nei lova kan mel hriat ngai vai te ti dan thung le malak dan te kan han zot ve nok noka an ni chuan du sak takin an ton hriat ang min lo ser ve zel boka tunari chuan engma nei kan nei lova kan nei chun chu Pathian chawani mahse chu arin tlaka in nga na tlak tak ani ti kan hria a ei khop chu kan hlo chuak ve mai in kan ringa kan be sei tlat bok ani keima tak phei hi chu rela hian kala chuang ngai mi lawa kan nu zok hi chu nam lam so in alo zin ve to thin ani ahma saberatan Sairang tru Silchar rel chuan dan kan han boi pui ve a naupang sikul chol remchan hun kan changa ni somni parok hi chol ania wangin voin ni somni panga hian zinga kan chukanga laya kanin bazar ve anga atuka hole ngal turin kanin ruam han ve roi mai ani amak khop maya Pathian hian ama a kanin nga tlat chuan kong hi alo hong ve zela puan than lak na tur po kan threlowa interneta ka zon fe nu in kan hriat lok ni mi alo kan thiante le chhongin puan than lak na tur thadeu mai chu an number min pek mai baka min biak lok saksa vek boka ar khothim dai lutuk lovin kan nu thui tur puan than chu tlema zong kan zuk laveta ani ole kan rel chuan na hi sleeper class ai po in a chhezok emo ka ti dewa mi soidan ka hriat atanga ka han khai khin hian a changkang lo zokin ka hria ani aro pui em than lova fan la kha avir thei bok si lo station la atam si alum thadu khop mai mahse keini tan chuan hei aya hnu le ro pui hi a om chuang lo chuan man la chu atlom em mai si a mi pakhata cheng som thum panga chau ani a kalam le holama khan kan nu pa in cheng som sari ve che kan choi ta ani chu man la ve tak chu ani mak ve le mai chu kan chuan thak pui vai pa kha Sairanga company pakhata na thok ani a mizo tong ala thiam mi alawa Silchar kan Sumdawnna ka phone number min dila a number te min pe ve boka kan voi khat kal na ti a hriat khan min ngai tua ve deuh ni turani har satna in nei chuan min lo phone vat don nia ati vei thlap rewa a thamon thak ve viu mai aizol atanga Sairang kal dan kha kan han buai phota sumo kan kal don chuan passenger an hak full phot zel an tia kan tai kan hlau boxi bus kan han ti le a chal tlang atang dein a chuak an ti le si kan om na atangin a hlalutuka sen so atam kan ti deuh boxi atopa scooterin kal thatop mayang dana a oman ti kha kan ti a ti chuan scooter kal tur chuan kanin ruam man ta ani jingdar nga a kan thowa daruk rik ma dawin kan tlan chuak mana kan fate kumruk le kumriat kan jinsan ve a kan la jinsan ngai si lo kan ngai tu ave khop mai ti chuan dar sari vela Sairang rel station chu kan han thleng ve roi maya platform luna kan han zong buai phota mi kan zota min thil na lama kan han kal kha ral tlan kem kan thleng chho tre pani security pakhat kan hmu hlau maya ani chuan min thil ta a kan kwal lo na lama khan tanel alo om chuni in kan lawm lutuka kuwa te kan han thea him takin kan lut thave theita ani ticket kan han lei chu alo tlom em mai si a kan limpui nu pa ve khop mai kan thleng ma boka thut na tha ni a kan hria ta khan kan han thu ve chat maya kan nga de uwang nu a hun taka rel chu a chetan ta a kan tumram lampan chuan kan liam ta vua mai ani chen ngai lo ram dai le kong thar zo a veivak na chu kholum lutukin min met chawa pantal kha thani se chu azia deuh tur hi ani a khen thuai kan chak nak alain station then khata
har sat na te naw deuh a awm nge ni kan ding rei zek zela tlai dar ni vel bor ni ta in ka hria Silchar rail station chu kan thleng ta hram ani mahse kong thar zo a Sumdawnna bul tran tur kan ni miawa chau emo hreom soi thei kan ni lo aizola tanga kan biak sa vai pakhat chuan min lo nga ka ani hruaina in an dor chu kan thleng phaya wan than chu kan thlang nghal zung zunga kan tum ang ain aret alo trom than hau lo mai rilru a buai ve map mai ni mahse aizol ret ai chuan ala trom tho mai vai hi chu an phakar vel veka keini mi thar kha chu min la zuam deuh po ani mana kan ho nu a kan veng nu te soile kan hriat danin hei aya trom hian alak te ang karing an ti ani mahse a traffic thova kan voi khat na ani miawa kan du thu sam chu kan mu thova kan ngai ani heng kan dor kal na te kan in dor dan zong zong te hi video in ka cover man lova apoi ka ti tak takani ke mani to ka khan kan boi ve emani ti chuan puitling suit oversize lam hi kan nu hian a han thui ve photanga puan thui thiam rem chang kan mu le lo nein kat cha vek hi an thui ve bokanga ti chuan online in kan ron zuar chuak ve don ani in du zong le ngai nat zong te ani hlau chuan min lo dor ve chur don nia nakina website te Facebook page te Instagram account te kan han siam nuwa chunga te chuan kan ron pho chuak ve anga video than te kan ron siam le zel ton bokani kan puan than duang te kan than zo nu chuan khuwa alo tlai lam tak khop maya sinot mission compound na riak turin kan phaya kan nu in thlarung hian AC omlo na alo buk peka soina chang kan lo thra si lo nen doma chuan kan nu pa chawin kan riak tangot maya ni chu khum atam lutuka a ran ve in kan muta vel mai ani alum dan kha ka soi fia thiam lo ka in bol ringot maya ni kholum lutuk kha kan nu hian azolova alu ana em boka a khongai thak tak takani kan om dan te nuai kha alak lo bok si a kan kal ni jing le tlai hi cho kan e tamia lo bokani eng emo kan e ya kan puar ve thau mai ti chuan jing ma taka kan thova chinot mission compound na hian cho kan e ya cho e kham ve le kan chuak phei ngala naupang thil hon tur kan han zonga dor in hong mu mal an lo lawm si lo kan thom nolak na a bok khan kan lut le a an dor chuata kan muta vel mai ani he kan puan than lak na dor te hi an fel nge an sumdong thiam ve hrim min ngai sak em maya kallama min troi tu bok khan station thlengin min vatha le a ti chuan chonudar khat le min som panga a kan train ngaya bok khan kan lo chuang le a mahse kan thutna chuan fan alo vir thei to hlau thunga azia om tak khop mai holam chu kallam ain kan tluang dewa tlaida ruka Sairang kan lo thleng le ta ani scooterin aizol lam kan ron pan chho le a da saria kan chena in ngei chu kan thleng le thei ta ani Pathian min hruaina le awmpuina zonga lawm thu kan soimol mola tildang soitur tam tak om mahse nidanga kan soile don nia Sumdawnna bul kan han tran ve nok na hian in tran puina kan mamawh em dona khongai takin min lo support ve theu don nia video danga arem chan chuan kan jin konga kan thil ton ka ve em traina zupur chungchang kalron soi don nia ole atop nan he thu toy te hi kan han zep tel vele ra mange ngai thlape in om ngei karin wangin chop chil devin kan han bel vele ram don ani kan hun ton mek nen hian a in mil em maya soitel alang ve thlata thiam lo takin kan han soi vele ra mange thing na hian duang le kan be sei ang zong hi a thleng vek lova van doina le har sat na te hi a lo thleng ve cham chi chen chu huna chuan mi tam takin nom sak le zual chakin ol sam taka lo tin tumin ke an pen thina mahse chung chu atlo ngai lova
ria dei ngai hek lo mi tam tak ero chuan harsat na le boina mang an na te lo thleng ma se chel tak le huai takin malam an pan ram rama dik taka ti in thiang lim takin an nung tlata chu chuan mal sawm na a thlena ro tlin na an lo chang le thin ani kan harsat na to dan te kan mang an dan te a in ang vek kher lo mai thei patlingin buaina lian tak anei to chuan anupui fanau te tan poisak anei thei to lova adum le avar thlir ran harsa ati to thin chu hun tha chu sual hian amang thiam em ema a ei thei tur zonga phi roi mai diabola chuan alo se ta chat thin ani kan channel lo ngai na ve tu te le he video lo en tu te zinga po hun harsa tak ma chon mek in om ve mai thei zan thim hi arala khua alo war le mai thin ang hian heng hun harsa le khir tak mihringin kan ma chon lai hian ngai tu na fim put ram a tha a i om dan tur chu lalpa chunga ngatla ama churing la aman ati vekang ti ziak ani miaw wangin pathian kuta engkim ngat ila ama chu ring tlat ila ani chuan kan ring nuna khowar eng moi tak chu min mu tir le mai don ani chu ni engzat nu a nge ti te eng huna nge eng tia re nge nga ngai ti te chu ka soi theilo ma se tlai ngai lo pathian chu atlai don lova i har sat na le boina lak ata i tal chhuat thei hun tur chu aruat lok nge ni ti hi ring hel su la be seina nen chel takin lo om la poisen takin ring nun hi lo ma chon zen la i tan le kan tan hian kol ala eng ve emang nili laya tlai to isu krista khan lazara thi to kha atidam le thei ani chuan nang le ke kan dam kho chhuat thei na tur hian atan thil harsa a om lova a ol sam em zokani chu hun chu ngak lel takin thlir la rim takin thok zelila alo thleng thuai dona nang le ke hi min tran pui achak em ani ma se hei ero kan hriat reng apoimo pathian na tho le mal sawm na don kan du chuan aman kan pek ve angaya ama a kan thluk lu ve hi apoimo em ani mal sawm tlaka i tho rima dik tak le fel taka i oma pathian a rin na i nga thlat chuan engtika ma pathian hian a hoisan ngai lowang che mi te anga i hausa viau lo ani po in ni tin in ei khop tal chu apenge nge yang cheu pathian hian ril drama kan wa vai te hi a phal bik reng lova ma se ama kan rin gam ve ero atul le ani pathian nai ro u ti chuan anin a hnayang cheu misual te u in kutte silfai ro u ril rubul bal nei lo te u in thin lung ti thiang him ro u jacoba bungli chang riat he bible chang hian a soi fia chiang em ani pathian mal som na chu kan du a ma se aman pek ve ero kan du si lo kan kutte thil thalawin kan ti bol hlo a kan ka te vui vai nan le ko hran do nan kan manga mi kan rel lo le kan soi chia a dotin mi kan pu a kan in he ka kan ka in pakna thu a in soi chiat na kan chak chuak na sa zo ka kan ngai to na po kan thunun hlei thei lova ril rubul bal nei lovin dem tur thlir kan zong thin kan thin lung ngai to na kan ti thiang hlema ngai to na thalo kan nei phong thin te kan hne zel thei nan he thu toi te kan han soi tel hi pathianin kan za atan malmin som sak theu ro se amen